ole thlir tur zong zong ta chi bai vek ole voin hian bodybuilding and fitness association of Mizoram te zon gym vlog kan nei le dona tuna kan omna hi Thor Power Gym ania itrasta step ahin kan chuk thlanga amun ma te vel kan en fianga kan in hulai vek don ya ole tuna kan omna hi Thor Power Gym ania kabula ding hi sarmoya ania hemi gym nei tu le enkol tu ani boka ani hian kan bula ding hi introduction hian pek sak se thome masabera kaveila mami hi elmanga isa tete ania ani hi Mr. Mizoram Thor Power Gym atanga represent kan nei nai mek ania chuan achakami hi anu naiso kami hi Samuel Van Chanpuya ani 70 below gold medalist ania chuan Mr. Mizoram akan runner up second runner up ani boka chuan achakber mi ma hlima ania ani hi tunrum junior Mr. aron tele don ani ole ne zona kai zo chom mo menga gym lampang kan zo tanga gym hi hemi gym hi engtikup atang khan din alo nia te tuna hi member kal sa veng kan te ka chia the nga ole koloma sang hi somni atang hang an chan ve a chuan kan chan tak chu kan etia gym alien puitlinga kan ti sun nikum khani ta sang hi somni pahni sang hi somni pathum zong ni chu 2023 ani ta chuan tuna hian in member hi zahni le somni pahni velbor member kan nei meka chuan riku hi tuna hian in tun thla hi vain somsari velbor kan ni ole hei chuan Thor Power Gym hi ramthar omania nga kalo member lo thlir tu da pon kan shetura ngai la gym hi local du te pon lo om zelanga a hun hi a timing hi antin nge kan honda te zan lampang dar za thlenge kan honti te zinga te te kham shila thengam ole zing daro ka tang dari le chan ve thleng hi kan honga chuan chuna kal hi nom boka chuna hianin 12:30 atang hian kan hong tana chuan bak chu kan hong tlang ani mai zana hianin dar pole chan ve te chang chuanin an dar som thlen chang te pok an ne ole alo mame chuan hei kumina BBFM lampangin fitness festival ta kan bo sai le don ni a hun tur hi October tha hian kan nei le don ni a kan gym atang hian player kan nei le thei don am ti kha zo na ni tuna hian fitness a hianin pakhat ama pahni chu chhuatir kan tuma tuntum hi fitness hi kan la cholona ne bodybuilding a main kanan chokno to tuntum po hi fitness a hian chol ve kan tum don ni ole lo ome chuan hei tunlai thalai te gym kal kan in ti mu tak le me a gym hi piang chho de mol mol ani aizol kha chunga tak pe chuan gym kal hi in ti mu tlak ze la kan ngayam mi han sa sak le sela thawme nia gym kal hi in ti mu hi a tha ka tia hriselna nei bakari room mental nen thleng hianin ta hena tha chuan nia hriselna man hi damno na man hi to em a chuwangin hriselna man hetianga kan nei lo thei chuanin a tha ka tia hrisel taksak hrisel nei turin
gym ah hian kal so so wila na te po hi ada abo hian karing ani ole zo na pakhat le chuan hei gym hi aizol bi ka te po mizoram ate po kan ti theanga piang mol mol mea thalai te a hian fitness lampang hi tlana so ta etianga hian in ti mu tlak zela kan nga yam gym hankal te hi ti ka zo na men sa sak le se a thong le ya in ti mu atan thil thata kan ning ka sia he thil hi chu ole ole chuan kabulami samu hi kan zot venga samu etinge workout dan schedule hi min shil ve thengem Tian Monday trong Wednesday ini chon Thursday day kan rest Friday Saturday ani le mai ni khat rest ani ta chu hei kumina fitness festival ka ne le don nia lo tel le ngai pon jinga nga nge kumin hem pakhat na te kan lo thei don em shelo le tian zara daman chi se chon tel le te kan tum o kan pe ber mi hi malima ania kumin khan world bench press championship azukal ania khata khan USA azukal na pohla wang khop me enge azuk experience katarang khan azuk charthar tak ta po nenga tlema zomi han share ve se thome sar thar tia hanin chu tiang han ka sar thar chu technique velang apoi modan velang kha ani deuh mai chu tiang chu ni mai chu tiang han soidan bak chu khachia lo nile zona pakhat le a competition kha intingem kalpui dan tele tela India kan lo ti thin ai chuna tough deuh nge min tiang ta ka experience competition kha chu India ne ngan dang lam na va khom lawa chuanin ma sengin kan nei hun chung kha chu kar khat le kar ni velang chung khan tournament kha kan nei ta ma se khami kha weight category sang kha ta hanin kan in khung leng ani ole so he ta sarmo hi kan zot velenga fitness championship he kan nei le don ti kha kan soi kumina hian Mr Mizoram bi ka hian tunge kha kan bula khan pakhan ani lai oma ama om wang po ni lo ta se chu pakhat na han ni vele to se tuna chuan chu thale a tha reu me pakhat na lo ni thei me yang al lo ni thei me yang em ti te haril ru khan lo om ve the ngai dan tlep te mian soi sak ve se nia tun trum Mr Mizoram tur hi Torsport gym atang hian ani lengai karinga kapulami hi ai in pot set na anei chho tando na amai ro chu powerlifting hi a khel ko pa wang hian ani hi chu tlem hian in disadvantage mai the ma se thei to pa chholenga mi teimania mi tumuru thei to pa chwa Mr Mizoram po ani lengai karinga ni ole khazom kha kan interview toite kan nei thei chu nia Torsport World Gym atangin ni ve kule ole hei tuna hian gym vlog kha kan la kalpui me kan ni Ramthar North ta kan om me ka DM Fitness Gym kan han to vele don ne kan chak building hi ni tian building hring an hoi ber hi ni han to vele ange
ole hey tu na hian Ramthar North DNM Fitness Gym a kan om mek ani a kabula om hi hemi gym nei tu pa sarma chuanga ani a a gym kan han fangkuala nuam khop me a zona tlemte kan nei anga chumi ma chuan hei kumin hian bodybuilding and fitness association hian gym vlog kan han nei chana thamasa masa level kan khan kan han nei a gym sang thai kan kal kwal to a goina hetla hu kan thleng ani a chuan zona pakhat na tan hian hemi gym DNM hi ang tik kuma chang khan nge din a lo nia tu na hen member inzat nge kal zinga le tlaya ti khamin chang the sang hi som ni pakhata jimi ding tana chuan a member tak hi ai dang ko tu hi chuan jing lai jan a vai chuan in som li tha ve chu kan ni ve ni tunai ole alo ome nia member kal po an selowa chuan gym hi hei Ramthar North ta om ta entu da pon alo la enanga na kina chuan gym kal du ta pon lo manga kan gym hondan timing hi zing le tlai min chin theng jing lam pang hi jing daru ka tangin dari le chan ve theng ania chuan tlai le jan hi tiang kan hong tanga tlai hi dar thum atangin jan dar ko theng kan ani chu nia chhun lampang le tlai man lo tam po khan zandar ko thleng khan hong ani a chu entu ta pon lo shela shome ei chuan zona pakhat le a chuan gym hi izora big hen hei Mizoram ang ta pon nenga ka inti mu ta le maya chu ta chuan gym kal hi inti mu tlak ze la kan ngayem thalai te hian gym hi ikal sup ang u tiang zong ta mo choi zau du te nei de yeah jim kali tha katia ya yan la luar deu sela ti hi ka du thu saman ole zona pakhat le chuan hei gym local du ta pon lom ze langa office structure hi antin nge monthly fee mo te khamen soi sak le la registration fee hi sang khat kan tia monthly fee janga kan ti alo ame chuan hei kumina bodybuilding and fitness association of Mizoram in fitness festival kan mang le don ania DMNM lampang atang hian player kalo nei thengem ti kha kan jot vele yeah ni kum lam pang te kan lo thira kan lo ngai tu ve thia kum thar chu tel ve to tu ni hi te kan lo tia dam te kan omani chuan enga be ra kha chu kan on chu ve chu karing ole nia hei October thlain kan nei don ania player lo chuak ngai tu ra po mi chi ma tanga lo represent ngai tur pa in be se la chome chuan zo na pakhat in zot le tai la hey BBFM kan ti mai ta bodybuilding and fitness association of Mizoram te hian fitness festival hi kumtin hi alo bo sai to thina hei tiang hi bo sai zel tla ka tinge kalom hu dan gym owner te hian bo sai zel tak lin ka hia azong chang thak boin ka hia ale alo ame chuan ni le chan zo han zot ve tai la khan ni kuma khan Mr Mizoram kan senga te a han ni chhonu ka ama in sar alri na te sar cross te mi sang te pon lo ni to thina kumina hian tunge chu ni ve to se en me khan ani ve to thei me lo mo le tha ve to reu mai chan big emo ting te kha lo nei ve de kan big tia jan an tharwal tang chuan ka hia ama chu kan lift the pre-chin te pon yanga te hi ka be se chu la sang chho khop ni ka hia body bin eng ei nia gym tam ta po han to kola pakhat na ni le tur hian te thi ni de vak me pakhat na ni lawang ti poi lo om jok to khop ania te po khalo chan le zola ngai don ni kha kan sil ni o kha zona kha in zo the te chu ni se D&M fitness gym atangin ani vek ule
chunga hian evolution strength gym a kan om mek ani a ram thar venga he kabulam hi Sir William ani a bodybuilding lampanga po shoi tu kumrei tak lo ni to thina ni a a gym te khan kal kola lo nuam hle me a zo na tlem te a han ne anga he gym hi ti ku batanga din nge lo ni a tu na he member azat tak soi thelo ma se borvel ke thamen chan sakla thome kan gym hi sang hi som pavet kan kan ti ve de roya ati kha chuanin strength practice nang da wati khan ani ta chu mi nuwa kan han ti len zel khan ta hai tu ni pathian ra kan theng ta ni a member hi kumtin hi kan je set to ba kai ni a chuanin tu na hian za borvel kan oma kumtin hi ten adang zel an chu ole chuan gym hi local du pon omanga nakin zela he mi lo youtube lo en kalchang po hian gym timing hi zingkara chuta tang chuan nia tlai zan in hondan vel kha soile thei chuan kan gym hi ni hei veng chunga ania am thar veng si pui existence bula hian ta kong an mai ta timing de jangan ta ve tang na ma se hon hu ne me mi kan nei lawa ma ni in te ni wang hen in chunga hian in cha bi in la mai je la tang pui thu chuan jing da ru ka changa da ve le chan ve da ko ta kan thenga chuan tai la ma hian da ni chawa chang hen workout hin oma zana hian da ve le chan ve da ko ve theng de kan theng chi ole chuan gym fees en tin kan kalpui dan man li emo ting vel ta kha soi thei chuan kan gym fee hi admission hi sang kha janga ni hei lifetime kan ti top ta member admission ron ti to kum khatte kal lo wang anong kal le bon li fee an choya de khanin anon inject lut vele me jela mon li fee hi zaviet chau kan la ti tunga hian ole chuan hei aizola te ponianga mizoram te ponianga gym hi piang mol mai ni a tam to em me a gym kal hi thalai te a hian in ti hu tla kan ngai zel em ti kha zo nam hian san sak la sela thawme ni hei ke ni gym hi kan thalai vol khop me a upalam pa hi kan om em lawa ni tlai a hian thalai te hi kan har thar ning ka sia tin upalam tan phei chuanin apoi mo le zola inti mu le zol theila chuanin deng diabetes kan ti te stroke te heart attack death rate hi atla hiam don ti hi 100% in ka chinga chuwang chuanin taksa in soi joi hi warzel la mi zo phei chu kan thil ei le in hi hei chum top kan top te tiang hui mer lam pa hi kan ei na sata wang hian in soi joi na hun hi kan nei thin lawa chuwang chuanin reilo te da ka chan ve lek po jima than tla han ti hi license nuaya ha taka jogging amo walk vak ai chuanin a thafe zo ka chuwang chuanin coaching thatak nuaya exercise lakhi adan ang thapala phei cho ka social na hen lo ngai lu to ka chuwang chuanin inti mu nge chi ani thalai te hian an sathar hai football te basketball khel te ka tiang cricket player thang hianin kan gym a hen kan neya chuwang chuan gym hi bodybuilding ngor ani lo je hi kan thalai te po hi an thar zelin ka sia kalom phuk mai ole nia tia kha asoi atang khan damdoi mana paisa sen chak khalangai le thin thawa dam lo chuan chuwang chuan kan dam chun hian kan la that lai hian gym te hen kal mu in kal mu zelila thaume chuan top lampang han kai do nanga hey bodybuilding and fitness association kumtin fitness festival te an bo sai thida ni a kumina po hian october tha lps arena te kan bo sai le do ni a chuta chuan kan local to dana emo du khoplo na emo chumi chu a tha nge thalo te kha lo kan mu dan ka kan zot che hei kan shruai tu te hi ama sabe a cho kan fakanga tinglama hianin idea thatak tak an nei thina so angin kan kalpui thiam hi kan ti khopa hetianga enge competition how tak si ma se so ro pui deuh ang main kan chua thema tianga hi chuanin social tu kan nei lawa shruai tu te impact na te alo ma le lps ate kan live china azau zokin thengzel sela kan thalai te po inti muzel sela tin bodybuilding china ka soitong han bodybuilding chau ni lo in film na sang hi huang te han zo zela hi thalai te tampo a challenging
มาส่วนเจ้าตัววินดูสองนักการลานบุกนี่ ale ni le tran lamin zo thu tango Mr. Mizoram tunga pakana nirin เนี่ยตัวไหนจนให้เตะเลยอิมานูเอลมาให้อันพรามไทม์มันเนี่ยเตะฮีแล้วเอาปังเดียวว่าตัวไหนเฮียนี่เอราฮีรอนเชิงเฉานี่ก็คืออาจารย์ผมพบมาอิมานูเอลฮีเมจูร์ตัวพบมาเมจูร์ที่เฮียนี่เตะเฮียรับพลังเดียวโมก็ที่มาจุดเตะฮีมิโซรัมสตรองแมนเตะนี่บอกเละกันนาวไหนตากเรานี่เดี๋ยวว่าเฮียนี่เรื่องจะอ่อนพบไหม ha la ale ni le zona pakhat le to ber dan tak tak evolution strength gym atang hian player kan nei theya ngam kumina hian ไก่นี่ลำที่อันสวยตัวให้ฉลายเตะกันแล้วเนี่ยกันนอนแล้วติดโฉบไปกับผมมินจ้วกันได้ไทยกันจริงๆแล้วว่ามาจูฟิวเจอร์จ้วกันนอนแล้วในทั่วยังประเทศกันดับบ้าง ole amazon khani se evolution strength ka changin ni levek ole